1976 kha chuan London ah hian tukṭhuan eiin chawchhun hi New York ah hian an ei leh hman ṭhin. Nimahsela tunah chuan khawpui pahnih inkar zin hun chhung hi a let hnih vel zet a rei a ni tawh a. Hei hi a chhan chu kum sawmnga liam ta ami thlawhna te ai khan kan tun khawvela thlawhna te hi an thlawh muan tawh zawk vang a ni. Tun hma kha chuan khualzinpur thlawhna chak ber Concorde an tih hi a awm thin a, he thlawhna hi chu Mach 2 zeta chakin a thlawk thei. Hei hi rikal chak zawng let hnih vel zeta chak a ni a, Titanic movie i an zawh hmain he thlawhna hi chuan Atlantic tuipui hi a paltlang hman daih. Nimahsela airline company lam hian thlawh muan an thlan zawk avangin Concorde hi an chawlh tir a, enge chhan ni ta ang le? Concorde a thih takna chhan hre tur hi chuan a lo pian chhuah chhan hi kan hriat hmasak phawt a ngai a, a thawnthu hi Cold War hun lai atanga lo intan a ni. Kum 1947 October thla khan Chuck Yeager chuan Bell X-1 hi khalin khawvel history-a a vawi khatna atan rikal chak zawng sound barrier hi a khum a. Heta tang hian zawhna pakhat a rawn piang chhuak nghal. Fighter jet te hi hetiang anga chaka an thlawk thei nih chuan engah nge khualzinpur thlawhna pawh hian a theih loh bik ang tih ngaihdan a awm a. Hei hi kum 1990 chho bawr kha niin Jet Age an tih hun lai a ni a, beisei pawh a sang hle. Pan Am chuan 707 leiin a hmathlir chu chak taka thlawh hi a ni a. A hun lai hi chuan engkim hi a chak thei ang bera kalpui an tum a ni ber. US President John F. Kennedy chuan thla an lawn tur thu a rawn puang a, hei hi a awlsam vang ni lovin a harsat vang zawk a ni. Space race a intan chho a, US leh Soviet Union te chu an in elin engkimah a ber nih tumin sum pawh hi an hmang nasa hle. Ram pathum te chuan space race kan nei a nih rau rau chuan supersonic speed a thlawk thei. Khualzinpur thlawhna lamah hian in el tel ang u hmiang tiin ngaihdan an nei a. America chuan Boeing SST program rawn kalpuiin Soviet Union chuan Tupolev Tu-144 rawn duang chhuak a. Britain leh France te chu rin loh taka thawk tunin kum 1962 November ni 24 ah thawhdunna thuthlung an ziak. A ram mal ve ve hi chuan hetiang thlawhna siam chhuak tur hi chuan an neiin a tlin lova, amaherawh chu an thawk dun a nih erawh chuan sum leh pai bakah an thiamna te thleng hian an inhman ṭawm thei dawn. Tichuan ram pahnihte hian sum tam tak sengin engineer sang chuang ten an ngaihtuahna an hmang bawk a. Khualzin te hi rikal chak zawng aia chak hian kan kaltir thei angem tih chu an thupui ber a ni. Kum 1971 ah America chu inhnuk tawkin senso a san avang leh environment a nghawng theih dawn avanga tawp san a ni deuh ber a, Boeing SST hi a thlawh tir hman ta lo. Soviet Union lam chuan Tu-144 hi rawn thlawh tir hmasa berin Amaherawh chu duhthu a sam lo va, vawi hnih a che sual hman. He thlawhna hi bungrua leh lehkha thawn vel phur nan an hmang ber a, commercial flight vawi za a thlawh tlin hmain kumkhua atan an chawlh tir. Tichuan kum 1969 March ni hnihah Concorde chu Toulouse atanga thlawh chhuah tir niin a hlawhtling a, han sawiselna tur a awm meuh lo. Kan hmuh ang hian khualzinpur thlawhna pangngai nen hi chuan a indanglam hleih hle a, thlawhna body, fuselage an tih hi hawlh tlanga fit riat leh inchi sarih a zau niin kan hriatthiam theih dan tur chuan Boeing 747 te hi chu fit 20 chuang daih a tling. Concorde rawn design chhuah nan hian computer hi an hmang lo hrim hrim a. Mathematics, slide rules leh trial and error hi an thil hman chu a ni deuh tawp mai. A thla hi ogival delta niin triangle shape a design a ni a. Supersonic speed nei tur hi chuan hemi a thla pian hmang hi a pawimawh hle. Speed hniamah pawh thlawhna hi a kanpui zung zung theih bakah speed sangah pawh boruak hi a tawn chakin thlawhna rawn sa lutuk tur pawh hi a ti nep bawk. Fuel system pawh hi a changkang hle a, a tui alh thei pai hi Fuel tank ah hian a awm mawl tawp lo. A thlawh lai hi chuan heng a tui al thei pai te hi a insem kual reng a. A thlawh chhuah dawn chuan thlawhna hma lamah hian tui al thei hi insawnin supersonic speed a a thlawh dawn chuan a hnung lamah hian fuel hi a insawn leh a. Thlawhna a inbalance reng theih nan hian a tui al thei paia hi a insem kual thin tihna a nih ber mai chu. Mark ii a chak a thlawk tur hi chuan afterburner a mamawh bawk a, a engine hi a thla hnuaiah hian invuahin Rolls-Royce Snecma Olympus 593 turbojet hi pali lai a hmang. Jet engine ang thovin boruak hi a la lut ve a. Compressor plate hian boruak hi pressure na takah rawn siamin tui alh thei nen hian inchawhpawlhin combustion chamber ah hian a kang a, tichuan thahrui chakna gas sa tak hi a rawn insiam chhuak thin. Tichuan supersonic speed a thlawk leh tur chuan afterburner hi a hmang leh a. Exhaust chhungah hian a hran pahin fuel hi lo inchik belh lehin hemi a kan nawn lehna secondary combustion hmang hian supersonic speed in a thlawk thei ta thin a ni. Supersonic speed ah hi chuan sonic boom hi a rawn siam thin a, hei hi pressure wave ring tak niin darthlalang te hi chu a ti keh vek thei. Thlawhna lu lam a hmawr zum lai tak pawh hian tangkaina a nei bawk a. Thlawhna lu hmawr lam hian pilot te hi a hliah vek vangin cockpit atang hian runway hi hmuh ngaihna awm lo va. Chuvangin runway an hmuh chian theihna turin engineer te chuan a lu zum hmawr lai tak hi degree nga vela awn thla theiin an siam phah. A thlawh chhuah fel hnu hi chuan il takin a awm leh a. Hei hi supersonic speed a thlawh tir theitu pawimawh tak a ni bawk. Kum 1906 January ni 21 ah Concorde hian commercial service a rawn luh chilh a, cabin hi chutianga zau nuam chu a ni lem lo. Tlar khatah seat pali awmin passenger hi za vel a phur thei a, thlawhna dang nena khaikhin hi chuan chep deuh mah se passenger te hian an ngaimawh lem lo thung. An tem chak bera chu Mark One chung lama a thlawk thei a hi a ni a. Fit sing ruk a sangah thlawkin hetiang anga sangah hi chuan khawvel kum dan curvature hi a hmuh theih tawh. Darkar khata mel sang khat 350 chaka thlawk thlawhna chhungah hian flight attendant te chuan champagne leh caviar te an han sem a, tukthuan French meal te buatsaihin passenger te hian tukthuan an ei zawh hnu rei vak loah New York ah hian an tum hman tawh thin. Concorde hi 20 chauh siam chhuah a ni a, himna lamah chuan safety record hi a nei thain kum 27 chhung hian a chet suala nuna chan awmna fatal accident hi vawi khat mah a thleng lova, kum 2000 khan a vawi khatna atan a thleng ve chauh. July ni 25 kum 2000 khan flight 4590 chu Paris atanga chhuak turin a inbuatsaih a. Runway a a tlan lai hian runway chhuata thlawhna part dang lo tla thir them chu chilin a tyre hi a puak a. Rubber puak them chuan thlawhna thla hnuai lam chu han deng fuhin a fuel tank hi a ti pawp a. Kangmei rawn chhuak zuiin a thlawh chu atanga second sawmkaw hnu lawkah thlawhna hi hotel building ah a tla ta a, mi 33 zet an thi. Chet sualna a thlen takah chuan Concorde thlawhna te ho hi chawlh tir nghal vek an ni a, a chet sual chhan te hi chhui chian a nih hnuah Concorde fuel tank leh a tyre te chu a hma aia rinawm zawkin mithiam te chuan an siam leh ta a, thla 15 an enchin hnuah kum 2001 November thla khan Concorde hi a service leh nghal. Hetih lai hian a hma angin beisei a pha tawh lova. A seat luahtu tur ber passenger hi an hmu mang tawh lo. Heti chung hian kum hnih dang chu Concorde hi an la thlawh tir chhunzawm a. Kum 2003 April thla ah British Airways leh Air France te chuan Concorde hi an chawlh tir thu puang chhuakin hetih lai hian Concorde che sual hian Concorde airline hi a ti thla chhe ta tihna a ni lova. A chet sualna hi chu chhuan lam pakhat mai chauh a ni. Sonic boom hi i han bih chiang leh tai la. Rikal chak zawng aia chaka i thlawh chuan pressure wave na tak a insiam. Kum 1964 khan US Air Force chuan Oklahoma khawpui chung zawnah khuan enchinna an nei a. Chenna in darthlalang tam tak a tihchhiat avangin mipui lam atangin sawisel a hlawh hle. Hetiang a nih takah chuan khawvel ram hrang hrang te chuan khawmualah hi chuan supersonic flight hi an duh lo chho ta a. US chuan supersonic flight khapna dan hi tichhuakin a hnu lawkah ram hrang hrang ten an khap zui ve leh nghal bawk. Concorde hi tuipui chungah chauh a thlawh theih takah chuan a hma hun hi a thim ta hle a. Hei bakah oil man hi a let li deuh thaw a a lo pun chhoh takah chuan Concorde hi chu sumdawnna atan a tlak tawh lo. Entir nan Concorde hian mi za phur theiin mi pakhat ticket man hi dollar 10,000 zahnih zel a ni a. Boeing thlawhna ah hi chuan mi zali lengin mi pakhat ticket man hi dollar 500 a ni thung. Concorde hi thlawk chak zawk mah se Boeing thlawhna hi chuan a vawi khat thlawhah hian Concorde vawi khat thlawh sum lak luh let hnih daih a la lut a. Hei bakah Boeing hian thlawhna hi 10,000 zanga chuang a siam chhuah laiin Concorde hi chu 20 chauh an siam chhuak thung. Part lamah ni se Boeing thlawhna part hi a tlawm bakah an siam chhuak hnem zawk bawk a. Concorde ah hi chuan a part hi a hranpa order chawp a ngai thin. Boeing 747 hi technology a san zawk avanga chungnung a ni lova, sumdawnna atana a hlawk zawk avangin thlan a hlawh zawk tihna a nih chu. Tichuan, Concorde thlawhna order hi awm mang ta lova, British Airways leh Air France te chauh hian he thlawhna hi an thlawh tir hman. Sawi tawng khan Concorde hi chu 20 chauh awm avangin spare part te pawh hi a chawp te te a siam chhuah a ni a, engkimah hian a hau tak a ni ber. Kum 2003 a lo inher chhuah chuan Concorde hi a lo hlui lam ve deuh tawh a, khualzinpur thlawhna te hi chuan flight engineer an mamawh tawh loh laiin Concorde hi chuan a la mamawh a. Thlawhna cockpit te pawh digital veka thlak a nih tawh laiin Concorde hi chu analog vek a la ni bawk. Tichuan Airbus chuan thu thar rawn neiin Concorde part hi an siam tawh loh tur thu an puang ta a. Concorde hi han upgrade emaw a model thar han siam leh tur chuan sum lamah harsatna awm avangin tih ngaihna awm tawh lo. A nihna takah chuan Concorde hi a service tir atang hian a sum thawh chhuah aiin a enkawlna senso hi a hau tak zawk a. Sorkar lam tan pawh hian sum khawh ral thlawnna mai a nih vangin han thlawh chhunzawm tir zel chi a ni tawh lova, chuvangin Concorde hi an chawlh tir ta a ni. Hetih lai hian mi thenkhat chuan supersonic thlawhna a harsatna awm ate hi chin fel theih an inring a. Boom supersonic chuan Overture an tih chu buaipui mekin Mach 1.7 a chakin a thlawk thei dawn. United Airlines, American Airlines leh Japan Airlines te chuan Boom supersonic thlawhna hi an order sa tawh a. Passenger hi 65 atanga riat riat inkar phur thei dawnin kum 2029 ah hi chuan commercial service hi a rawn luh chilh hman tawh tura beisei a ni.